Hello guys, hello, welcome back to my beautiful PPA channel. Hei hi ka rawn mukbang leh dawn a, tichuanin ah And in my under my umbrella, ella, ella, he, he, under my umbrella, ella, ella, yeah, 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 he's back, and he can't tell me around it's a blue, he's a man tell me around it's a blue, it's a can under my umbrella, it's a can under my umbrella. Ow! Ui a lu tha daih. Hmawrua ka lan la lawk ang aw. Ella hei a lu lo thla daih lawm. Kan kawt ni tim hian Ella Ella he he under my umbrella hela hela au hu. Chuan hei chu kan khum zeuh zeuh ang tunah hianin hei hi ka rawn ei dawn a Maggi two minute ah two minute noodles a inti a chuanin hei chhuan rei lutuk a ngaih hi ka ring lo ta a ni hei hi ka ei dawn ta a ni ah vawiin chu Vishal ah kal ve hlauh thei a chuan ka che lo em em bawk a chuan ih ka rawn in make up lo a chhan chu ah ih eng nge ih Ka hmel tha lutuk dawn a chhan chu ahh nui zat zawk na hmel chhe deuh nen chuan vawiin chu lipstick kan hmang lo ang mahse engin perfume kan inkap ang come on baby let's go let's eat ka ka min hmuh theih loh avangin tiang ka tawngtai leh tawng loh hi in hre thei dawn si lo a mahse ah a eng vek ruah sur dawn maw ka tia hetia ka tih chhung zawng khan kan tawngtai phawt ang. Ka chhing nge ka meng tih kha in hre tawh dawn lo ta ni tunah tak hianin aaa ka hmu dum vek puan pho ka la han seng lawk dawn mah ni leh ruah sur dawnin ka hria. Umm. Ka ei rawng aw a tui teh e sa tha bawk sia. Under my umbrella, ella, I got it from my mama ni tawp. Hemi pakhat hi ka chhum vek a maw mahse aniang ka la vek lo aw a tam lutuk a ka ei zo thei dawn chuang lo ka tia. La la subscribe lo leh like lo khan lo in lo subscribe anga ka channel hi khawngaihin english takin please like and subscribe please tawp chuanin maw paneer deuh deuh ka rawn dah zel ang umm. Ka muhil char char hei tunah pawh hian ka mitmeng in hmu lo va kei chuan ka hmuh cheu a. A thak lutuk hmarcha pui hi ngaihna a awm lo. A vawiin a bazar a atm ka kal lai axis ih axis bank atm a apex bank zawk awm ka hria che mi ti nu kha maw bye bye a bikin chuan nimin tuk vela exer lakna bawngkawn chaltlang rawn ken chho dawn foot pet a u pi pi a ni em min ti tu kha u pi pi a tih tur nia chuanin u pi pi a ni em min ti tu kha i mukbang thin tiraw min ti ve ve ta a ni chu pakhat zawk pawh kha bye bye chuan. Ka lawm lutuk a, lo en ziah dawn nia, i hming ka i hming ka hre lo ve ve a, comments lamah chuanin mahse hei in duh chuanin in rawn saw thei. Chuan Khawzawla mahnia video call a min rawn titu zawng kha ba bai ania, chuan chhungkua min lo hlim min lo hlimpui tu zawng zawng te kha ba bai bawk. A chhan chu a hming hmel a ka sawi hian chuanin maw keimah hi ka buai vek zel a i hria, a wholesale in kan in ba bai zel duh ang. Chuanin maw umm hei hi maw ka sawi leh lawk hei hi Vishal ah hianin maw a price chu 43 man ania a tle a tlawm anih chu mahse tunah hianin 21 in offer discount ania a tha tawp anih chu in lo va kal ve dawn nia hei a tha lutuk a rit si a quintal a zawng pawn a thlin ka ring lo a mahse a rit chuanin. Hemi silver hi comments ah ka ka phone number ka dah dawn a i duh in awm chuanin hei hi ka la thei reng a mahse hengin a tling ei ke ke ti order hi a ih keimah hian ka stock tlem thei ni chu duh ang chiah kha ka lak sak thin avang khanin a rim tui lutuk silver hi in duh chuanin hei hi a to lo ania ih englo ka number ka dah dawn a tah chuan min rawn private dawn nia duh turin aw in duh duh in awm nual in ka hria hei a hlawk aw chhungkua ah. Chhungkaw tam deuh member tam deuh members tam deuh nah phei kan chuanin hman ngei ngei chi a tha. A chhan chu ih hei keimahni pawh kan unauin ka hman tir thin a maw college kal te kan awm ve vang leh hei ih thil dang dang kha zir an englo vang khanin an awm ve deuh vang khan kan kan inhman tawm ti mai ang pahnih kan kuah hrim hrim ta a a tha lutuk chuanin. Hei chu ka ei tawh lo rih mai ang, a that tawh lutuk a maw chuanin nakin a ka channel ah hian ka lo lawm vek cheu a in za pai chungah ka lawm a chuanin lo fimkhur la i chhuah pawn fimkhur hle la mask vuah lovin chhuak lo la hen hand sanitizer kha i inhnawih char char i in kap char char thin dawn e in za vai chungah ka lawm e very good very good a ni.